pial thleng tlangwal an pasal tha chalku nga hova thom vunga te hnu chui zui tu te po chuan zanlai pel rak thlenga an hnu chui an mu tak lova chuan an be dong tlang to hle maya an pasal tha chalku nga chuan khoilama chuan nge mo an lo pil bo le mana heti tak maya an hnu chui zui tur po omle lova an in thup thiam mai ni tin ain so to khoenga ni se zong thom vunga te kalna hnu hi an mu mai po arin oma khothim hnuai ngang ani boka me cher chit en an ngam si lo nen an be dong tlang to hle ani chutian be don thu soya an om khom lai chuan tlangwal pakhat chuan ke chu mun dang an rel rule dai to ni karing kan dai dar view chung po mu tur an om lo dana mun dang an tlan chele dai to niang a han tia van hela po chuan ke po chu karin dana ni lom ni se zong kan mulo na chan tur omin ka hreto lo tin alo tui ni ve boka tlangwal pakhat chuan hetia mu tur om lo hnu chuya hun pai ringot zong a fel ka tilovani kolampo angai tu om ka ti to zoke a han ti chu pasal tha chal ku nga po chuan ne tuna chuan zan thim hnuai ani nen kan kir photanga thatharin kan thok chuak thale don nia kolampo ngai tu om to zokin ka hria tia alo thop ta ka chuan pial thleng lampanin an kal ta nga la thui fan kal hnu chuan an kholan theina phul tlang an ti mun chuan thlenga an kholam an thlir nak chuan an thinarim kher mai pasal tha chal ku nga chuan mel che ho chuan min bumin kan khuan hal vela mo man mo takin kal ngalangu tin ma ruaya chak takin an kholam panin an tlan tapar para lalin atanga pasal tha thom vunga chuak ta chuan lalin komchar ramchin atangin fim khur takin kot chualama pana pial thleng tlangwal tela in kang thelin an la buai bok nen an thom ana boxia thom vunga thom po chu an hrelovani harsan na tok lova kot chua a han thlen chuan an soilok to angin zanria an barna mun ramchina chu na thian te chu alo nga ka khowaral ha to lova a hriata wangin a thian te po an ron lan harbik aring to lovani muam da ni vela nga hnu chuan chua thanga chu aron langa abula ron thlen chuan thom vunga chuan pial thleng lam chun in thel rem don to em tin alo zota chua thanga chuan indanga man kai zunga mun thum la ya ni nen an lain thel mit mai lo topang atia karina in pial thleng lam hi an lo huisen lo top mai min ron zui thui ngam ngai lo reng ati le chuan thom vunga chu lo nui hakin an doi wang po chu ni mai theya an at lo wang zo kani chu thimzinga chun engzat nge in ni hriat ani si lova ron bong mai ngam chi ini lo alom tia lo chan chuan chua thanga chuan pasal tha te pon om ve anga an huisen tok lo shim ni in ka hria atile rama thom vunga chuan in soita ka chuan an pasal tha chuan vor chalkunga hikala mu hau lo mai sapel te hian alo riak bo dai nge moni don ni alo ti chuan chua thanga beng chu aver kher mai thom vunga bula chuan chu hriam ni tin alo zot thuaya thom vunga chuan hrie pial thleng le a chevel khu a hi chuan a minga thang viu alom alo ti maya chutian lo ti mel la chuan pasal tha buang thanga chu aron lang ve hlola thom vunga te pahni a mu chuan alom hle ni buang thanga chuan min lo mu to kan om nge moni min hual chepa silain min ron sai dop renga tlema ka thi tre pani nui hui chunga ti chuan chua thanga chuan hriat bel chak ti hriat takin ti chuan engtin nge iron pu chua thei antia buang thanga chuan van nei na kalama tanga an upa te thia an mu thu tlangwal then khatin an ron soya ti chuan tlangwal tamzokin lal in laman pan hnala panga vel chuan min la hual thova ma se thila ol sam toa karon pu chuak thei mai tin kim chang lo deuh hriat chian chak om tok lekin atal chua dan chu asoya ladu khop lo view ma se chua thanga chuan engma azot zui talem lo chutian chet to dan le an chet le zel dan tur soi hova thom podim lem lo takan ti lai chuan an chaklama tangin silaya ron puak dura pasal tha buang thanga chu athun na tangin thanglama a hlom thlangal nok mai
chu tia silai aron puata ka chuan thom vunga te chu rang taka bok niamin an silai an chu ngala an chaklam thom an ngai chan le lai chuan an chaklam konga tangin mi pa o hian tungei ni tu tangei nia engwanga kan khualo hal nge ni aron ti treng cher chua ya chua thanga te chu an langoi renga chuta an chaklama mi bok chuan in pe ula ron chuak rang ro hual be vekin ni to e tin aron vaulea a upa jok thom vunga chuan thom dim takin iding lamrama khan tol pheila an mani khi helin iron kap don nia min hual bet tak tak lovang ati sara chua thanga chuan an ron bo chil chenge tin pasal tha buang thanga pokhu tia lo nial chuan thom vunga chuan elam hi chu ron ngai tu asu kalo ching fel theyang ati le ta ka chuan chua thanga chu thom dim takin ading lama chuan avaina vak pheya pasal tha thom vunga chuan manilal po hum zo lo khan ka vavete min tiamo ania nu min kap ulati nia tina chang ler ve ngata chutian in chal lo lai chuan chua thanga chu thui fe atol phei towa chumi nu chuan an chaklama mi te veilam sira fim khur takina cholea thom vunga te lamla thom vungan an ril ru lak pe nan tong kamin alo chai buai vereng bokne pial thleng lam la in bo mai ngam bik heksu chua thanga thom reng an hrelovani thuingia lawa chho nu chuan pial thleng tlangwal te zo na tran hun siam tumin thom dim takin abok wak pheilea pial thleng tlangwal te zon an chaklam chu a thleng theita in phenna tura han mel le zunga thingkung pakhat alien ve deuh taka hmu chuan in phenna na hmangin chumi hnu chuan a thlang lam chu a hoi thla pial thleng tlangwal som vel pasal tha thom vunga ne na lo la in chal lo po chu azu mu ngala khuaron en chuan a buai jok an ni thei ti hriain chua thanga chuan a silai chu thom nei lo tur berinan so chumi hnu chuan uluk taka a hmel ma ho chu tinin a silai chu a met puak ta pial thleng tlangwal pakhat chu a hlom ngal nok mai chu vele pial thleng lam hruai tu pasal tha chalku nga chuan bokniam ngal ro ti in chua thanga lam hoi chuan a silai aron met puak vea chua thanga in phen na thing chu a khem ngal soka chua thanga chuan a silai chu man mo taka sole chotin chumi hnu chuan me pu zui le mayan tuma ma se pial thleng lam azu mu ta hau lo chua thanga chu thom dim takin konglama chuan ato thla hreta chuta chuan pial thleng tlangwal te po azu mu theita chua thanga chuan an hruai tu ber chu tha masaka thulani ti hria in asilai chu ahmed puak du mai lova an pasal tha zonga amitalen lai chuan apia de vasilai lo so chot tu chu an hruai tu ani tia va muwa chua thanga chuan uluk zetatin in chalku ngalama chuan asilai chu ahmed puak thruaya chalku nga pum ver sok khopa ka tum khania chalku nga chulo om son man hlekin aban veilam pang chu awai ngal no mai chu vele rang takin chaklama chua thanga chu atol chole ngala abul vel chu silai mu chu na ron deng ngala anron kap fu teu thei hle ani chutian chaklama tanga chua thangan a chai buai lai chuan thom vunga chuan pasal tha buang thanga chu buai pui zui zungin adara silai mulu na chu athi pur maya thom vunga chuan thi chuak chu ti top an tum viu na man mongai boknen buang thanga chu puain fim khur takin an thlang lam rama chuan atol thlak puya buang thanga po pasal tha ni boka alo chelkher mai thui fen tol thlak nu chuan ruam zol lai hi an thleng thla buang thanga chuan khochung lama tanga an tlangwal ten an ron pui chuan thanga din hun kha athalo riawania thom vunga bulati chuan thom vunga chuan chutima in chua thanga chu atal buai aring lova pasal tha buang thanga bula chuan kana vakha ila chiang lovani akumala navin amel pian phunga midang aya achung nun na I mulawani mai thei ma se ke chuan ka chianga chutima in an dang kol ok lovang atia chutian in buai pui lai chuan an chaklama chun silai ala puak dur renga thom vunga chuan helai zong ala himne pe mai tin pasal tha buang thanga du lo chung chu apole nola an thanglam pan chuan a chuk thak pui ta zela
ทุยเฟนสุขลากเลตากาชวนกอร์เตตุยอมนาลายฮิอันจุดเลงะสิลายรีปออันหลัดตะเลนี่ทอมฟุงะชวนเฮตาเฮียนเลวอมละทั้งอะคักหันไงเฟนังเอมินรอนซุยเลวดานาอันหัวเบ็ดปอนี่ไม่เทนี่อันตีอะบวงทั้งอะชวนหันกัลถวยโตขัวเองจันตะบกเนนอาเลวมังอังลุตุกดังเอมินรอนไงตัวแรงสูกัชาลุตุกเอที่อาเลวชันตากาชวนทอมฟุงะชวนฟิล์มคุรตะกินอันชักลำสูอปันสนะทอมฟุงะเลียมตูร์ทีร์ปาชวนบวงทั้งอะชวนอาตูเพียงเส้นเงินนี่การริงเหลาไลมินรอนไซไม่นี่มิดอยจับสิไลมัววางนุกขาดให้กันนี่ละเฟติงงลินอาเรียตอกเล็กชวนไอ้นชาวสาชัวทั้งอาจุเปียลแข่งตลังวาลตะชวนอันชักลำรามาอันชวะขดชุงละมาจังอินตลังวาลอันรอนเทนเบลบกเนนกัวเราเองจันบกเสียประคัดเล็กนี่ที่อันเชตอบกะอันลาวเราเลนี่ชัวทั้งอาจวนนั้นชักลำรำปันซุงเซลินอาติพูร์ตอกินอากาบเวริงะจันลำอันลลปัสสัลชาทอมฟุงันมาวการอาเซคะอาตูเตมูตูระโลเทชัวอันริลรูลักเป็นอาตุมันนี่ชัวทั้งอาจมันโมตะกินอาชาวเซละอาไม่จูนาลติวิวมาเซจูลำไงตัวเทียนิโลที่ไอ้นเชียอาเชโลเดอร์มักันนี่เปียลแข่งลลอันหุดเชียนะมาหุงอมนะอาหันเข็นชวนชัวทั้งอาจวนลลทั้งบิลจูอาหันปดชัวกะจันขัวอาขวัดหน่วยอมันนี่เนนอาตักซาจูโลวดเวกตัวอินนุนนั่นในตัวเราตีเชียตะกินอาโลซอยงี้ตัวมวงจันนะหุ่นในเราตีเชียอินชัวทั้งอาจวนน่ามารอนตูเตรอนกัลนัตูราชวนน่ามุตาติชวนมันโมตะกินอันชักลำรำนิมปิการะบิรูอินเปียลแข่งตลังวาลเตลลันหุ่นสูอาโลงากะไอ้สะเซงเฟลมันเดวออร์ติอาชวนเปียลแข่งตลังวาลเตจูอันรอนลังะอันลลนุนนั่นในตัวเราตีเชียตะกะโลเล็ดแรงอันมุชวนอันทินาริมตลางเงยไม่ไลนัดตะกะบอยโซมินอันลลจูอันดินหัวงาลตัววะภาษาชาติสัลกุงะจุติตักไม่อะอันขัวรอนติบวยตู้เตอฟังชวนอาทินริมเล่ไม่อะอันลลทั้งบิลารวงเกียงอาชวนชินลลปะเฮติตะกะโลงไงสัตว์จะฮิจูดามินันเลงเรบิกละฟังโลทับพังโลละอิผู้บาจุการอนละมอลังตีนับพุนสับอันลลเมอุทีอันหูตากาชวนชัวทั้งอาเบสยังเงินเปียลแข่งตลังวาลตะจูอันงุยเงยลมาจุดยังสุนิมาเซอันทินาริมตลางินอันลลรอนรุชัวกัทัดตูจูมานะตีลุ่มเวงเงยจูอันตุมรูเลนี่จุดยาอันเอาเตงวิเงยะดิ่งอามูชวนภาษาชาติสัลกุงะชวนอันเอาเตจูฟุยอาจูลตีเชียอินใครเล่อินดอมคุณไม่ลวินกันลลจอนนัตูหลังบวยปุยรูเล่จุดที่รัวลินมีปัญหาทุ่มขันหลังบวยปุยหูสิไลเนนขันโลเวงทุ่งอุลาตีนเรมาหันรวนงาลซุงอ่ะจุดตาตลังวาลประคัดชวนกันมีซุยฮิเองติงเงกันตีเซลดอนกันกิรสันริไม่ดอนเงกันละเซลังตีนารอนโซตาสัลกุงะชวนตูน่าชวนกันกิรพอดทรายน์กษียกันอินักันนัสตะวางอินนูนาวละอันมังอ่ะกันลละเฮตียงฮิอันนิเลบกะกันภาษาชาติปันนี่อันเรียบเอาไลอาโลนิเลเซลเนนขัวฮิกันชัวสันโตละวัชเบรันีที่อาชันชวนอันชักช้างบุกจิงอันจงเชพาอาโลบิรูชัวทั้งอาจูอัทหัวยะทอมชัวงำสีลวินเปียลแข่งตลังวาลเตกัลเลียมหุ่นจูอังงงดไม่นี่อันลลจอนนัตูร์หลังอันไปเฟลนูชวนต่อยข้อมวงโตลวินเปียลแข่งตลังวาลเตชวนอันลลจูจอนินโคลามันปันปุยตาอันหุ่นตอนินาซิรโลบกเนนจงใจชัดเทปอันอมลฟะจุดที่รัวลินอันลลตานาผู้บลักจูอันตุมรูลมเลนี่จุดที่อันลลจอนจุงงุยเงียอันขัวอันปันไลจูอันมาลำนิมบุกจีงบิรูอินทอมฟุงจวนอาโลมูรานะอันลลจวนหันมุชวกตาที่เชียอินเปียลแข่งตลังวาลเตเมลงุยตานะอันลลจูอาทิตย์อันนี้อาริงอันนี้เปียลแข่งตลังวาลเตนอาบุลันรอนเข่นชวนทอมฟุงจูเจ็ดปออาเจงัมโตลฟะเปียลแข่งตลังวาลเตนอันกัลเปลโตที่อาเชียชวนฟิล์มคุรตะกะอัตอมนาจังชัวกินอาหอยกัวละ
nung lama lei thil tol ni om taka riat rual chuan rang taka in herin asilai chuan atin zui zata ma se chu thangan nui var vara alo pan ta ka chuan in thla dulin anui ler ve saka chu thangan abula ron thlen chuan thom vunga chuan ila him theimo nangma ininge yamo ti in alo fiama chu thanga chuan tlema kathilo chawani zan thim hnuaya kha chuan ati dan kha laoma khoyan tak nu phe kha chuan anin pun khoma min hualan tum tamaya ma se zan lama anlal idana kha kangai tu chuaka anril rulak pe nan ka mangta ni tin pial thleng ho nen anin machon dan chu asoi zara thom vunga chuan ana changi ria chu lo mom hle mai ani pial thleng lal kha I than nge ni alo thi to tia zo chuan thanga chuan ka han mu chuan alo thi fel der to ni alo tia thom vunga bok chuan lulul chuin cho kan pe kai du silova zan khuain khovar hnuaya kan da boxia atlin reingot zo kalom ati chuan chua thanga chuan ubuang thanga chu engtin nge om tak ti na zota khatiai chai buailai khan thimzinga thanglam panin ka chuk thlak pui ngota van nei na kan lama tanga pial thleng lam khan nangma aringot khan rilru an peya keni lam khamin ron ngai sakzui ta hau lo maya kanin sa seng thei ramani atia chua thanga bok chuan ana vievem englai angen ka ti na zot lea adaran ka palom mole alo ti maya engpo ni se film khur takin pasal tha buang thanga omna lampan thaila kanom zel dan tur chu kan soi thadon nia ati ta ka chuan pial thleng tlangwal te liam na lama chuan kalve in film khur takin pasal tha buang thanga omna chu an pan thladun ta pial thleng lam chu an buai hle maya an lal thi an charba ka au pa te rong taka tha an nia an khua in ding azat velaya kang boka atu mai po chu an rilru abai vain an chi ai zo ani bermai lalina chuan valu pa le pasal tha chalku ngate chuan anom zel dan tur an rela valu pa sang chema chuan kan ral muan luata heti hi kan ni zo ta sia kan lal le upa te la ron tlak anom ta si lo nen engtia mahan lak tur nge niang tin midang te chu an rona pasal tha chalku nga chuan tuna min ron be tu te hi pani khat bak an nilovin ka ria chuti rualin an tlem na tak hi an chet ti ol sam tu atan an mang thiam tlata kan pasal tha kap thanga te ria bolai ani nen hanom se chuan pani khat lek khup chu thil har lo tak turania tuna chuan keima kani de utlonga khua ka chua sanin khochung lama an lo chele man boxia chu wangin tuna chuan zui to lovila khochunga hian insem dar ta thungila a thaberin ka ria a hantia valupa biala chuan in la azat velaya kang ral sia in kang lo te ina an in ek beng ringot mai chunia khung te khu engtia ti chinge moni don ni aron ti chuan pasal tha chal ku nga chuan tuna ri chuan ti khuanan lo kho sakno no ri angai ani chak la tura chua chi po ni lo min ron be tu ta hi minaran chung laman nia kan che zia hi min an thla in min zirreng ni in ka ria chu wangin in thla da deuh ang hian lo omila khochunga an ron lut le ngam mai in ka ringa ta chuan kan hual bet to don nia alo ti ta ka chuan rem ruan na tha jok nei hek lo an pasal tha thu ang chuan kal tha an ti tlanga an ro rel ten zo chuan tuala mi puirimur mur chu thil om zia hril turin on lama anin zui chuak ta di a chua thanga te pani pon pasal tha buang thanga omna lai chu har sat na tok lem lovin an thleng thla buang thangan chua thanga liam engma nei lova aron kir le amu chuan makatiril ru hle ni thom vunga chuan engti omzel nge tha kan ti le tuna chuan heti hi kan din munani ta sia kan du tok to mai donem niang an lal le an upa te kan that to an khua kan hal to boka kan chena thokhat vi walom le ati chuan pasal tha buang thanga chuan nang malung oina kha apoi mo bera ilung dam na za na cheto a in riat chuan keni lo hnial thei ini hleinem amai ro chu an pasal tha chal ku nga khi I tha si lo chuan nakin hun zela aron erlet le don chiang ti hi sherengla
irin lo da vin buai na itok thut reng don ania alo tia thom vunga chuan thanga nang engai ngai dan han soi vela atia chua thanga chuan pasal tha buang thanga soi kha ka thlope ilung oi na zana che ai in hriat to chuan kir porot la kan hnial thei ni hleinem chuti rualin pasal tha buang thanga soi manga kha chuan na zo lo ila nei ni in ka hria ti na lo changa thom vunga chuan tuna chuan an phili buai ri viavin ka ringa khimilai khi rem changa man kan tumle po aniang chu ati chuan chua thanga chuan kanom na lai hi me chem nga mangem tuk chuan kan bar ve hlek lo chuan a han tia pasal tha thom vunga chuan kanom na hi thlang em maya chem ngam lo na tur om don em ni tia lo chan ta ka chuan thing tu tur zong in chua thanga chu abuai nga la an du tok thing an fom nga hnu chuan ei chu rel le ngal zung zung in an pe hnu chuan tuk chuan an bar zuya tuk chuan an ei kham chuan thom vunga chuan pasal tha buang thanga hna voin chu thei top kan han chu le anga nang mai ni lo om hre angem ti nan zota pasal tha buang thanga chuan shelove theila atop ron khar pui cheu ka chak nen asilai mudonga ka tang ta sia pui cheu an nekin ka ti buai ta hle zok cheu ni hi mo alo ti chuan thom vunga chuan nilove ron tel lo ni la tuna kan thlen chin hi kan thleng kher lovanga melma kuta kan om to hial zokang chu wangin hre om ti lo la min puina satzia hi mu mai su alo tia reingial an ti hnu chuan thom vunga chuan voinlama chalku nga chu tha kan tumanga kan thei talo ani chuan tloma la lovin kan kir to mai don nia liam la ngai sak vak dan aom si lo nen kan ngai tha ma ma ni buang thanga mel zau pa chuan an tia buang thanga chuan mai maya heite chu cho eti tui tok le kan hi tina lo nui suka chu ta thom vunga chuan engemo pala isilai me puwa in ring ranin lo omla arang thei ang beraron kir kan tumang tia chale hnu chuan pial thleng kholam panin an chhole ta a film khur taka chhozelin harsan na tok lovin zanma salama zanria an barna lai kha an thleng chowa pasal tha thom vunga chuan khochung lu mai na chi ani ri don lo awangin an che zia kan thli thlai phot don nia ti in pial thleng kho chak lama a chho puya mun zo lai de wan thlen chuan pasal tha thom vunga chuan kan omna tang hian du thu samin khochung alang theilova thingkunga hian lonin hanente tin anbula thingkunga lon turin chua thanga chuan tia chua thanga pon lo hnial lovin thingkunga chuan alon ngal zata karlova thingkung ler chu thleng chowa alon na thingkunga sang boka pial thleng khochung chu amu chiang thei kher mai revak lo athlir hnu chuan chua thanga chu chuk thale thuain pasal tha thom vunga omna lai azu thlen le chuan ngai zu mu le tin thom vunga chuan alo zon nga la chua thanga chuan an lalin tuala mi puyan pungkhom luya an tlang valte la silai le chempui baka feikengin an ve suo mai a han tia thom vunga chuan an lalan thaliam hlom don poni mana alo tia chua thanga chuan khutian khuwa an ven reng chuan keini tan po engti theyawani to om lo em tia zo chuan thom vunga chuan alan dan chuan an khua chua san tur khu tuna mai chuan an omri lawang engpo ni se thingkunga hian kan pani in kan lonanga an che zia kan thlir phot don nia nga hi han pe photila hun rem chang kan hule mai theyasin ati ta ka chuan ti theidang om chuang hek lo le thingkunga chuan an pani in an lona pial thleng mi puite che zia chu an thlir tangot mai ani tuk chuan ten ei kham chuan pial thleng wal upa tele pasal tha chalku nga chulal in a ro relin an thu khoma lalnula atap hom renga valupa pakhat chuan kan hanin ko khom chan chu kan lalnun apasala u nau zolon kholamami shilshiat vengiata kan tun din mun thlirin heti hi kan nia hanwa chuana chi ani boxi lova engtiam han lak tur nge soiho teng uti in kan ko khom ngot chewani a han tia chuta pasal tha chalku nga chuan tun din munatan chuan khua kan chua san lo hi a thaber kan mel ma te hian min en tharu renga afala oma piang min phil ngau turin an in kau rengani alo tia
valu pa thianga chuan min ron be tu te hi tu te nge an nia engwanga hetia ron chemai nge mo anni rin zon tur po hria ta har ka ti ni ati chuan pasal tha chal ku nga chuan leido kan nei om kan hre box si lova han rin zon tur kan ei thiam big mai lo thing her lam thin rim ti do ni la an tlang wale an pasal tha te kan that vek boxia angai na ka hre big lo alo ti vele chuan valu pa atira an thuron thet tu bok khan chutia rema kan hriat tlan lo ta ka chuan zolon lamalam kaltir chu kan ti lo mai donem ni aron tia chu vele khumpuya lo trap keramo anti lalnu chuan ngai tua chiang teu kan in ring lo lai ralin min ron pein ka pasal kan lalpa min ruk chua saka a upa te nen lam tha an ni zuya keni lam tan chuan engma ti thei kan nei to lo ani pera min ron pe tu te hi engtin nge an ron chet zel don kan hrelowa zolon lama chun lamkal kan tir nge anga yani aron ti chuan lalnu lam chu an hoi ngal thapa chuta pasal tha chal ku nga chuan lalnu kan lalpa phuba hi kan langei dona ama ero chu tunari chuan khuwa hi kan ven hi matul ri thatani kan lalpa unau pa po chu kan la thil nge nge dona lom tia lo hnial chuan lalnu chuan kunga kan kho pasal tha berinia nang tal chuan ka du le be sei na hi min ti hlotlin saklulte ka pasal po khan tu na ka du dan hi min trom pui nge yang tangwal panga velin zolon khuwa chu pan sela zolon lalin a unau pa rong taka tha ani ti a hriat chuan asiruk la in anron thok chu kanga min ron be tu te hi chu kan met mit thui mai don alom engatia min hnial tlat ni engma kan ti thei to lo hi ti in trap chungin alo ngen le a chutia an lalnu berin trap chunga aron ngen ta ka chuan pial thleng walu pa tele pasal tha chal ku nge po chu an ril ru abuai ta hle mai an lalnu ngen na chan len ngai na hre mai lova ngoi renga an in mel kual hrek lai chuan pasal tha chal ku nga chuan lalnu khatin trap to lo te zolon lama chuan idu ang nge in lamkal chu kan in tir don nia keima nge in kawa ho nge ati ta ka chuan wal upa ho chu an lo tho huaya an ril ru tak chuan an khuwa chu tu man chua san lo an du hle ni chutia pasal tha chal ku ngan thu apo cha ta ka chuan lalnu chu in hru fai ngal molin an ro rel na kia ngaron thu hnai ve in chal ku nga bula chuan zolon lal ngura kia nga chuan kan tun hum ton zong hi hril vekla min ron pui theina turani chuan war deuh hret po kha apoilo ti chuan keinin wal upa hovin min ron be tu te hi tu te nge an ni hriat kan lo tum ve ang tlangwal an tama wal upa te ho na hnuaya eng man ron ti to lo tura nga yang a han ti dapa chalku nga chuan tuna hian chuang ngal po ni ila alo bera nak tuk chon lama zolon chu kan thleng thei don chawa ron kir le chung nen khuwa hi in lo ven that view chu ngai don ani ti in khokal sana hre zia chu fik faka soilang du chi si lo hian a cham chuaka walu pa thianga chuan idu tlangwal panga chu hruaila kalngal wang mai ta cheu aron tia chalku nga po chuan lo hnial lovin lalin chu a chua san zuya chua thanga te pani chuan thingkunga tang chuan pial thleng ho chavel chu an thlir renga anin ral ringin engemaw thut po a chengal thei turin an in pe hle ani ti chu an hmu mai lo chutia uluk taka an thlir vung lai chuan kot chua lampana tlangwal panga inzui dia hian hmuwa chua thanga chuan khumi te chuan enge an ti don le an ral thuam nen an ni le ngal ati chuan thom vunga chuan chua thanga ko hmuna lam chu thlir ve in an hma hruai tu a hmu chuan chua thanga bula chuan an hma hruai tu khu kan mi du ngei pial thleng pasal tha chal ku nga chuan ni khu khoya emon kal don aniang man mo takin chukila zui ngal te ang ati ta ka chuan thingkunga tang chuan chuk ngalin phim khur takin pasal tha chal ku nga te kalna lam nia an hriata chuan an tlan zui ve ngala pial thleng khokot chu atanga chim lampana thuing yel an kal hnu chuan thom vunga te chuan an hma ami parwal ti hriat tak ti lai thom hi an hre phatowa an hmelero an lam hu phamai lo thung
pasal tha thom vunga chuan kan mi te hi an ninga tang film khur takin nai shat shatila hun rem chang kan mu vele kan kap don nia atia ti chuan thom dim takin an le ta zela tuna chuan khuwa changpon an kal thuita thom vunga chuan kolamin kan silai puak thom an hre phatoina rin om lowa rem chang masabera kan kap to don nia a han tia tlangwal tuai chuak zet zot tharum nga viau to fing ve viau to ma se aya u te kai hruai lama mo em chua thanga chuan silai met puak kherlo pon kan ne thawang chu alo ti chuan thom vunga chuan panga tha le pani tha chu ain thlau lu tukani kan te hi minamai an ni ring ma ta che pasal tha chal kungan an hnung zui tura a thlan chu atenga tan nia an huai sanin to an khir viau tura da topro pani kan kap tluanga abak pathum te ero atul danin kan da thale don nia ati ta ka chuan chua thanga pon alo nial to lova ti chuan a ma aya chak zokin an ma akal te chu an le ta a koi ni vel an le nu chuan thom vunga te chuan an ma akal te chu an mu thei ta enge mo thlirin an loading khomuanga an hunglama tha tuma ve tu an ti hre heklo an rilang lang mai thom vunga le chua thanga chuan thingkung phena tran mun tur an han siam le te te a chumi nu chuan uluk taka pial thleng tangwal te chutinin thom vunga chuan pasal tha chalkunga chu ka thal top maya du na chalkunga thiala hun lo nge ni ka theilo turin a hnunga chuan tlangwal pakhat hi ading tlata hun taman nei lo ti hria in thom vunga chuan chalkunga bulami so ka tluk vele a thlanga silai keng so ikap ve ngal don nia chua thanga bula ati sap nu chuan a silai chu a met puak zuya a silai chuan a tuma thel lo ti hriat takin a puak toi taka pial thleng tlangwal chu a hlom ngal nok mai chu vele chua thanga silai po chu aron puak zom ve a ani pona tum chu thel bik lo pasal tha chalkunga chuan at so hun ani lo ti hria in tlanangu tin an ma akong oma chuan chak zetin atlan pui ngala chua thanga te tan la silai so na man om to bik heksu man mo takin an zui ve ngala thom vunga chuan pasal tha chalkunga chi khan silai a keng to a silai so man ma in nan man ngai tumang ati wanga man mo taka zui ngal anni pasal tha chalkunga te tlan cheta chuan in pen na tur zong in mitan len ngala ma se tran mun lo siam na tur mun rem chang an humai tlat lo pasal tha thom vunga te pon an hnunga chun man mo takin an zui zela pial thleng lam la man mo taka tlan chia an ni poka chuti mai nan nang ching thei bik lova silai in han kap don se silai so na hun an nei to box si lova mual khatan le nu chuan thom vunga chuan hati hrim chuan kan in nang ching don hau lo mai an mong phe kan hu man trok zela kan silai hi ka thei turin buat sai te te ila kan phamai lo ani pon karema an vele kan sai dot mai don nia ati chuan dingin an silai chu ka thei turin an han so le ria an in pe nu chuan thom vunga chuan film khur taka kan kal chu atul le zualang an pasal tha ber khan silai alakeng ve tlata min lo chang ve thei tlata ni ati chuan chua thanga chuan chang lem lovin lu alo bungat ngata ti chuan film khur takin an mel ma te liam na lama chuan an kal le ngala an na muala tanga mual khatan kai phele nu pon an mel ma te thom ri wa reng an heta hau lo maya chua thanga chuan an hu tur chu ala zel na an thom hriat tur ro awang ta hle mai an tlan chak viu ni don hia ati chuan thom vunga chuan khoya emo min lo lam bun po an tumani theya min lo lam bun thut po biru na thli thlai ru rangin kalangche tuna kan na hi chu in lam bun na na mun rem chang atam le to hi alo tia ti chuan an mel ma te nu zela kalin an le trawa tlai lam zan ri ei hun thlenga an nu po chuan chua thanga te chuan an mel ma te thom chu an la hre chuang lo chuti rualin an nu ero an thup man bik lova chua thanga te poin an man mo le ani ti an mu mai lo chuti atlai ni tlak thlenga an chung po an phak tak lova chuan chua thanga chuan kan mi te hian min lau hle ni don hi
hoilaya kaltum nge mon ni reng ni a han tia thom vunga chuan an khuaral muan lo na kalaya an pasal tha berin achua sandana phungbom an som don poni mana alo tia thom vunga bok chuan kan kirlen na tura thui to sia pasal tha buang thanga po kha angai tuam to zo ke a kan kir san ri phot to mai don em niam tia chua thanga ron chuan chua thanga chuan lo chang tamai lovin an malam chu enin anara len vut vuta thom vungan engenia khatia nari len vut vut mai ni ati le chuan chua thanga chuan inar han lente me khurim ka hretlatani kan mi te hian kan an ring to lo ani mayanga alo ti chuan thom vunga chuan anar chu alen zui ve vata thin aron beng fu changa me khurim an hriat chu khoilai zon nge ti hriat tumin uluk zokin nar an han len lea chuta chua thanga chuan kanom na tang hian a hlatoin karing lo kan zui an ring to lo ani ngatang tia angai dan a soi chuan thom vunga chuan hetiang ani le ta ka chuan vachian lo do nila isoi po chu dikmial ma na tin kala siam zuya fim khur takin an kal zela chutia biak po in belova fing thum vel an kal hnu chuan an malama mi patrong lang thom chu an hreta chu vele an kal lai chu ding chotin chiang zokin tong thom lo chuana chu an han ngai tha chuta pasal tha thom vunga chuan thom dim takin chaklama khian chola kein ka hnai phei hret bokanga an chaklama tang khian itana karem changber iron kap don nia in pen na tur thingpo alen hlom viu khi han fim khurla ati chuan chua thanga chu thom dim takin an chaklam ko wa chuan alona chumi hnu chuan pial thleng ho omna zon lama tanga tran hun siam tumin atol pheile hreta leila atol du phiana thingtang pakhat ratlia zaula thilpoi theani a chua thanga chu afim khur hle ani chutia thui vaklo atol phei hnu chuan athang lama pial tleng ho omna lai zon chu athleng pheya thingkung lian tak pakhat chu in phen na na mangin athang lam chu athlir tha anmi ta chuan buk ni om tak an sa tia zu muwa ma se om reina na man antum lawani ti hriat takin an sadu da aviau thung chu amuin chua thanga chuan minti ha man chu in mumalang atiril ruwa an mel ma te chu mu tura an ron in lan mai lo awangin a ngak taria thosila chu an tamphian le ngala chua thanga pon a haider seng lo ain hiat pa mol mai ani chutia muam da ni vel a nga nu chuan an buk tu la chuan mi pakhat hia zu muwa ama hnung chon zong in chu pa chu adinga chua thanga chuan a din dana zung tur ni ina zu muwa muang chan na chi ani lo ti hria in asilai chuan uluk takatinin acheng chu ahmet perzuya anin hlat lo bok nen chu pa chu adin na thlang lama chuan a hlom thlangal noka chu vele pial thleng buk tu la chuan pasal tha chal ku nga ngai mai chu achem pui hum chunga lo chuakin tu te ngai ni aru karala min vereng lovin in ngamani chuan ron in lan ta cheu aron ti cher chua ya achem pui chu in ring tok ti hriat zetin avilik pa zau boka chutia ain ro sa zo chi atia chuan an kal to na sir lama tang hian aru karala che thin chuan aru karala che thin boka tong veta ni mo tia tong el tu a hreta thuta chumi lama hoi chuan thom vungan silai nen alo tin reng hi awa muzuya chalkunga chu silaya tin chunga pan na in thom vunga chuan tuna chuan kan in tong ta mo hualbe inni to ti hrethiam lo khopa pasal thatlo le at so thin inni lowang chumo antilea chalkunga chuan zamna nei bi khau lovin pasal tha thom vunga chu uluk zetalo en pa in min hualbe vekanu silai chu me puatir latinia thi kan lau reng hlene alo tia thom vunga chuan bukami po khakudruakin ron suaro ani lo chuan kan kap don chewania atilea chuta pasal tha chalku nga lam hoin silaya kap du chani ila tun thleng hian I thoto lowang silai ni lovin kan in nuayang chule tin a chawzia chu alantir sala bukami ron suadu mai lo awangin thom vunga chuan voikhat silai ka me pu chuan apoi don ania inaw bu kom so ko chuaro
ti chuan mi pa takin kanin ma chon don nia thui takin tlan sian nuwa zak map lovin kabiru te in latia mi pa in ni lovem ni ati chuan buk chung om chu atlom la deuh nge ni rang taka buk tuala chuan ron chuakin silai pasal tha chalku nga silai chu aron hum chuaka thom vunga chu aron tin veran mai chu vele an chaklama tangin silai aron puak dura chalku nga naw silai keng tu kutatang chuan a silai ken chu aper lopa akut bora tangin thisana chuang ngal zoya thom vunga chuan kudrokin ron chuak ro ka ti kha thuai lo ra nei kha ati sak du leka chuta an chaklama tang chuan thom aron oma chalku ngan chulaman hoi chuan tlangwal la naw pan mel tak sapan lam lekin alo en renga mu chuan akhi saka chalku nga chuan kilai naw pang mang khian kavau ve temin tiamo nui so tak chuan han tia engpo ni se minron zui na thui boka idu chu ka puitlin sakang che tin thom vunga lam hoi chuan ain siam rem ta ngala chua thanga po thom vunga te omna chuan ron thleng thlave ngalin thom vungan asilai le ipte alo pek ban pa in chua thanga chuan u thom vung keman kalo be ma sa zo kange hetiang pasal thatlan chedu du ma chon zong itana za thlakin atlom thlak zo kalom le alo tia ma se thom vunga chuan tuna chuan min thathiam ro he hun nga khian ni tam ka chir liam to voin hian kanu le pa phuba le thing her kholal baka mi pui zong zong phuba kalak sak don ani tia lo nial ta ka chuan chua thanga pon thathiam takin achu luidu talova thing her kho pasal tha ani ti a hriatin chalku nga chuan thing her karon run lai khan tlan sia in tuna huai berni om shimin min ron pe velamo i khomi puite tha kha ka du tok to view asin ma se heile chen ron kal ta chu lo cham tir che ain thlarun om mai i thei top chuang che o tin thamlo ti hriat takin alo tong khuma thom vunga chuan rum zeta chalku nga chu melin voin hian kanu le pa phuba chu ichunga ain ngati hriang che tin chalku nga ngong fik mok tumin achem chu avai chuang ngal fuwa in ring takalo om chalku nga chu ti maya sa fu ngot thayani bik lo thom vunga chem buma lo tong hnungin tran mun asiam rem zui le ngal zata thom vunga ti thin rim tum takhian thing her pasal tha chuan ka kut veilam hliam chungpo misat fu man lo ani mo tin zalo ti hriat takhian anui so vela thom vunga chuan khatia rak lo khan min ma chon le ta che alo ti maya chalku nga chuan chutianga ne hnu khao tin thom vunga pum zona chuan achem chu avai phengal zoka thom vunga chu lo i zokin ahnung lama rang takina tol ngala chalku nga chemina pel fel tia chuan rang zeta chalku nga chu hnai le ngalin chalku nga in herrem tur ban rek veilam chu afik moka chalku nga chu athen ngal choka ma se room khat po arum chuak ei lo akut veilam atanga thisen chuak zoi chumel zokin thom vunga lam ron hoi pa chuan khonge atop thleng lo loi no niang tin achem pui chu hum het savin thom vunga chu rang zetina sat zuya thom vunga chu in ring takalo omani na chalku ngan aban bularon sa na chu abum man bik lo thom vunga ban bul chu chalku nga chem chuan aron sat kak duaya thom vunga chuan aban bula tanga thisen lo chuak chumel zavin chulai tak chuan chalku nga chuan aron polea ma se thom vunga chuan arin ruk dan ani awangin chalku ngan chip thak tuma aron chuk sa chu asir lama lo kianin chumi pa chuan chalku nga chem vai thla atum thel si chu akut akhai chho le main thom vunga chuan aban rek chum mok khopina sa sak lea chalku nga chuan chem chu a thlau zuya aban rek le lama tang chuan thisena chuak zoi mai chuta thom vunga chuan mi in ring lo lai runin thei in tiemema zata ka ruangin ila uang zuya mani le ngal ni ma se khokhat pasal tha ve la inia inun chu ka zuwa sakang che ati chuan chalku nga chuan pasal tha in asa hliamin adam reng ngai love ka chempui ngai hian kalu chu han la thuite ati chuan thom vunga chuan ti mang an ve hrim hrimadu awangin nilove thingot zong inuam sama mani ti khan damla
eng ti thei don to lo ma la I kam chuak chora tangkai pui turan tamang alo ti le chuan chalkunga chuan niang miang thing her pasal thati om tok lek itia ka ngai sakang che tia tong khum zau chuan thom vunga thina khei zoka ingai nep em thing her pasal thane na thi di lai om chung po in zana ila nei chuang lawani mo tin chalkunga ngong chu afik sak ngal moka leidaya chuan chalkunga taksa chu alet ngal tu ala thom vunga chuan ngai sak zui lem lovin chalkunga tlangwal hruai thingkung pakhat ngenga akuta tanga thi chuak ti re tumalo in dom kun ngoi chu apan le ngala chu pa hne na chuan thom vunga chuan nangkha min ma chon ve don nge tikhan in do hlum thak don ati chuan chu pa chuan min nun ram ro in poi ang ma ka soi to lovang trapurin alo tia thom vunga la chuan ka khonu nau ho khan tuna mingen ang chi khan an ngen nge yang chu ma se haiderin namin len zui du thawani lom ni ati khuma chu pa chuan chan ngai na por he to lo chu ta thom vunga bok chuan thil ka zo tang che thata kamin chan chuan ka damang che atia chu pa chuan engai hriat du ka hriat ang ka hrilang che alo ti khur hluka thom vunga chuan thing her khuwa in ron ru na in salman ho kha engtin nge inti tia zo chuan chu pa chuan kan lal khan ro adu ema wangin thinglian kholama atam zo kha thala midang ho po kha khodang danga athal zela khoi ange athal ka hre ve to lowani tia alo chan chuan thom vunga chuan tuna chuan ka zona thata ka min chana wangin ka zangai na hnung ber kalan tiranga ka chua zalenang che thinglian khuwa chuan ka kal dona don min hrilani chuan that tur chain karon zong chuak leng che ati hnu chuan chua thanga lam hoin khuwa po thim tranta an silai le ral thuam kha khom sak vekla man mo takin kir thuai teang ati lea chua thangan pial thleng ho ral thuam a khom zung hnu chuan man mo takin pial thleng lampan chuan an kal ta ngal wanga pasal tha thom vunga te chu har sat na tok lovin zan thim hnuaya chuan an kal zela chutian kal mop lai chuan chua thanga chuan ubuang thanga chu engtin taklo omang mo liam pui tuarin kan hnu chiangot mai khania kain thiam lo mange ati chuan thom vunga chuan aningot mai kan mel chho kha du'a in an tlan che thuya lom mole engpo ni se ubuang thanga chu alo la tang ram thei tura nga yang ti na tong thamuana chua thanga la pek chuan min lo pe lo sanani te zongin kain thiam thei to lowang le ati lea thom vunga chuan chua thanga chu tong thamuan a hun ti hriain khatin ril ru thalo puma ta che pasal thania alo la tang zo emang tia lo chan hnu chuan man mo takin an kal ta zela zanlai ar khuan hunania chua thanga te pon pasal tha buang thanga omna lai chu an thleng tha pasal tha buang thanga lungpui ngenga engma hre to lo ti hriat takalo thumu an hmu chuan thom vunga chuan ubuang thang tia kovin navak lovin an soya ma se chana renga dong lo thom vunga chuan heti hi chuan a feldon lo top mai ti in pasal tha buang thanga chu mudrema chumi hnu chuan a marphu ala omle omlo hriat tumin a dap kuala pasal tha nge buang thanga chu alo la chat thlabik lo chua thanga bula chuan a hnuk chu la thla lo ve en kolna dong lo reilu tuka chu wanga nei hi ati chuan chua thanga chuan engtin nge kan tiang min pui thei tu tur la anom mel boxi lo tia lo chan chuan thom vunga chuan tuna hian muang chang lovin mual chuan khuwa kan pan ngal wang don nia kong la ka enge thleng don chu ka hrelo na elaya kan om reng ringot hian tran pui tu kan mu don chuang lo tin ruam man na chu asiam zunga an man ruale mel material thuam an lak sak chua thanga na khom vek nu chuan thom vunga chuan tunang zana to chuan pial thleng lam to tur anom to lo tura nga ila kong pa nga ya tangin mual chuan kan pan ngal don nia ati chuan chua thanga chuan mechar hi chinga maniangem ti na lo zota thom vunga chuan chiri lo photang pial thleng khuwa hi thui deuh tak kan kalsan huna kan chi chau don nia ti hian kal no photang ma han hruaila tin pasal tha buang thanga engma hre to lo chu apon no la ti chuan mual chuan lampanin an kal ngal wanga
eng har san na ma tok lovin an kal zela zana rei to wang le ril ru phili taka an om wang po ni ma na pial thleng lam an ma ni lo ti buai tu tur tu ma an tong lovani thui fen kal nu chuan chua thanga chuan keman kalo po ve tong chu a chau thlak du om em maya an tia thom vunga chuan kong pa nga ya nia kala hre om lem lo boka a ha thlak lem lo ve khua kan hlat ta boka me cherte khachi to jok la thang alo ti chuan chua thanga chuan kalpa me cher tur alak sa chu achi kai nga la thom vunga chuan ti kha chuan kalpo so to de wang chu lo ti in kalan siam le ta a zan khuan han kal ngat ta ka chuan thom vunga chu a chau ta hle mai zing ni chua fel nu de va pial thleng le mual chuan in ri na lui an thlen chuan tuite in an han chola tuyan in zo chuan pasal tha thom vunga chuan buang thanga marphu ala om le om lo ayan le ngal vata maktak main buang thanga chuan a hnukalo la thla bik lo thom vunga chuan silai mu hi alu thuk dewani mai thei tin ka ani tran tir khan thisen a lo tam man riawa kan tan khan zubuai pui ngal mai na chi ani si lo nen apoi zo ani hi ama hi chel em khera a hnukala thalo mai zo kani hi ati chuan chua thanga chuan ni zan lam aina zual de vem ni tia lo zo chuan thom vunga chuan ala pa ngai rengin ka ria mual chuan thlen pui vatila bol puin ayan kolanga aziale main karing ti in chua thanga mel thaphang deuh chu a thlamuana ti chuan reipo chol lovin an kal le don ta thom vungan buang thanga puak le atum lai chuan chua thanga chuan keman kalo po ve tonge a hre om lai zong zonga ipoto anuam china tal hi chuan kan lo ol ve tong che ati chuan thom vunga po chuan alo nial du ta bik lova anin pe nu chuan mual chuan lampanin an kal le thau thawa liam tuar buai pui lo ni se nauril tram hun vela thleng thei tur an nia ma se liam buai pui akalan nia kalkonga pasal tha buang thanga din hun thli thlain akha tokin an chol zu boknen tailam khosakrel hun lai velin mual chuan khokot chua an thleng thei ramani kot chuan thlen chuan thom vunga chuan an din hun hria in lalin lama tlang ngal wang mayang arang theiang bera ubuang thanga hian en kolna dona ngai tlat ati chuan chua thanga pon an din hun chu hria in khochung laman pan ngala chua thanga ten khochung an lu chuan an mani lo mutu te chuan an lo en du hle maya chen khat phe chuan thu chiang hriat tumin an ron zuya chua thanga ten lal in an han thlen chuan lu an han dila in chung lama tanga lu phalnan mu ta ka chuan lal in chunga chuan an lut ta ngala mual chuan lal le upa ten chua thanga te an han mu chuan makti awangin tong mai na chang po an hrelowa thom vunga chunga chuan an mita fufur hlom mai ani chuta mual chuan lal chu in ngai tu harin thingher pasal tha thom vunga ni reng che a kan muthut chekha kan ham haide walo mole ithibo dai to tura ka ngai wangani antia thom vungan a chan ma chuan lal vek chuan kha hliam ron hruite ne moni enge thilom zia tina zot zui le a thom vungan pasal tha buang thanga khochung an lu do na mi puiten tu nge ani ti sheri lo se ati awanga a maya khuna chu an kuai honga an pasal tha nun na nei mel po puto lowa a mu chuan mual chuan lal chu thinrim na le makti na in atuam ngala ma se kho khat lal ve mewania a thin sobul thunun thailo kho pache buan chi ani lo mitmeng rum ala thom vunga chu melin enga thilom zia ka pasal tha hi athi ti na emni tia zo chuan thom vunga chuan lal zo na po chu chang mai lovin lalpa min hra thiam la ubuang thanga hian bol puen kolna adon watanga yani nakina thilom zia chu kan la soi thadon nia ati chuan lalpo chuan buang thanga din hun chu a thalo ti hria in tlangau pa chu an bol pu ko turin atir ta ngala bol pun ngalai chuan thom vunga chuan an chanchin tlang pui chu a soi zum zunga mual chuan lal le a upa ta chuan ngoi rengin an lo ngai thla thapa thom vungan an chanchin a soi zo chuan lal chuan chutiang ta chumin hril hriat ve tura lom mole katlangwal te karon tir ve anga pathum lek ai chuan som rual tha chu achak zo om sia ati chuan thom vunga chuan lalpa
buang thanga pon min rona ma se ke mani awanga mitangin nunan chan kha ka du tolofani alo tia lal chuan in lal le ke chu unaw ang maya in en kan ni ti poisia chutia in tharun vaktura ni hleine ati lai chuan bol pu le tlang aw hilal ina chuan an ron in zui luta thom vunga chuan thil om zia le silaya an kana lai te chu alo ko mu zung zunga bol pu in buang thanga mu phat chuan abe se sang lo hle ani chuta bol pu chuan pasal tha buang thanga chu muang chang lovin abuai pui ngal zung zunga aliam ta silin a han en chiang vela chuti lai chuan lal chuan bol pu hne na chuan enge din mun nia chan thei tela ni melem ti na zota bol pu chuan silai mu hian aru a khoilova alu thuk lutuk lo boka thisena hlo tam ema chu wangzo ka hetia omani hi ti na lo changa chutia bol pu in pasal tha buang thanga ayan kol lai chuan thom vunga te chulal le upa te nen an lo ti tia lal chuan thom vunga hne na chuan khatia runin ni khan I thi ve to tura kalo nga ya nungdamala om reng ta chu engwanga ka khuaron pan lofa laldang bel nge ini ka thathiam thailo ka khuala itlang nel sana vekania ti na chua chala thom vunga chuan nie lalpa atira karil ruwa om masaber poinia ron pan mai chepo katum thut thuta mase ka farnu khan pial thleng le mual chuan zong kanin hlatlem silova min run tu te kha an ron thoknon le du mayang tin mun hlazo ka in ben belarota ka hnial viuna athangam donin a hrethengang silova chutina na chuti in thing hera tangani thum nili vel kal khiang tlang lal ka bel pui tangot mayani alo tia mual chuan lal chuan nia me chia hi zong me chiang ang hian nia maniril rungai tu ana mai po hlawa khur che thei kha an nitlat maya an dem viau tur pon ni love ti chuan khiang tlang lal chu alo thaim pasal tha te nga em ti na zot le thom vunga chuan nie khuanun za anga ya khiang tlang lal chu alo tha khom mai pasal tharal tha tak tak po nei nu le tia chan chuan lal bok chuan inaw hi khiang tlang tlangwala niang mo ati chuan thom vunga chuan chua thanga mel zavin chuang tak mai hian khiang tlang dai ngul sa le ral ma an ma the berani hi alo tia mual chuan lal le upa te chuan chua thanga chu an han en thina mel le pian phunga chuan tlangwal na ran aya adang lam nan shelofa ma se thom vunga mevin a chuan tlangwal na ran ani an ring lo thung chuta lal chuan alo ni tak chua in pani chau po kho khat beingam tur chu in ni reng ani chu eng po ni se ti hian kaina in ngat mai ula kan pasal thadin hun tur la hriat ani silafa nangni tan po in sana tangaron ngai ven kha abuai thlang na chena om dona ati chuan thom vunga te pon an lo rem ti a tuna chuan thom vunga ten mual chuan an lu ni atangin nili aliam le to pasal tha buang thanga po eng lati theilo ma se a har viu to lalina po in en kol to lovin amadu angein a ina ain en kol to bolpuin akha to kina vil reng thova damlama pan vezelani zan khat chu buang thanga damlo kanin thom vunga le chua thanga chu buang thanga te na chuan an lenga patling pali vel hi an leng ve poka buang thanga chuan khuma mu chungin rol rala an chet dan te chuan soya patling pakhat chuan pial thleng so an khualian ve hrepa pasal tha po so an nga ve riawasin an lal so na zia thlang ni se chu khodanga tanga pem lut po an nga viu ta ve ang a han tia buang thanga chuan chutianga lal sual chu ani lo aniang so tiang taka kholian a op thei dana ama ero chu adu am em maya so son amita ti del tlata khodang lal za po akai lo pha ni in ka ria alo tia patling pakhat changa chuan pial thleng ho chu in va chai mangang hle chu ni photanga nangmani in ni ti an hriam ati chuan thom vunga chuan an vai chuan an hre haulova ma se hre tura ka du ho chu ka hria tir vek chuan ka hria ti na lo changa vek chuan chua thanga mel zau pa chuan hei rol thar te hruai maya in va thi phiar lo chu in van nei tak mewani atilea chua thanga chu ngoi renga thom vunga chuan nia
thi hi hlau viu po ni la a hun lova hi chuan kan thi mai bik lo ti lekin a lo changa buang thanga thung chuan changa hne na chuan rol thar mai ni ai hriat kha a thar satlia lovania kokha drin rol le ral ma an ma the ni kha rol rala cha turin buai pui ngai le chom reng ngai kan hruai du in iringem ni tia lo changin chua thanga chu alo chana changa vek chuan alo ni don tak mo apian phung kan en mai hian kalo da sang vak lo alo mole ati nu chuan chua thanga hne na ngai dam te an di la chua thanga chuan akai ka poyeng mai soi lo ve alang the atrangai te lo ten alang the lo atanga te dan om hek lo nui hak chungin alo ti ve a chuti rualin changa chuan athin lung takin ngai dam adil lo ti ero amit menga a hrethiam vek thum chuti aleng hon ar khuan hun thlenga an len nu chuan chua thanga te pon trin sanin an thlen in mual chuan lal in chu an pan dun nak naka ni thum dang an cham le nu chuan chua thanga pon hretu anga ta hle maya chua thanga pon nuama ti ve viu to ni zanre khama thom vunga te chu chua thanga nen chuan lal in leikapuya thu in an ti tia thom vunga chuan voin khan ubuang thanga bula ka soito naktuk lam hian kholam panin kan ho ve to mai done monika tia ti in corona ati chuan chua thanga chuan engtin nge lo chan che tin a lo zon nga la thom vunga chuan min hnia lem lo ka zia to lu tu ka lom hei ka tha so zel mayang damlam hi chu amuang rai shim shima in chung te pon an ngai tu tong cheu min ti luam kha atia tia buang thangan a chan dan a hril chuan chua thanga chuan adikalom hetia kan cham chil reng hian adam ma pha don chuang lova lalla in mun danga thlen a phal lo bok nen in thla thun po ana to zo zai lo mole alo ti ve a thom vunga chuan chutianga nei chuan pasal tha buang thanga te na lo zukal masala mual chuan lal hi kan bia anga karon kal ve nga lang ati chuan chua thanga chuan lo hnial lovin pasal tha buang thanga te in chu apan ta nga la konga kan lai te chuan tlangwal hovin nularim puya te somin an lo betinga mase chua thanga chuan atuk mai ho tur an ni to awanga ahman lo thu in a chang zela an cham chunga a thian char thar pani dumanga le riliana chuan an zui ve ngal thunga buang thanga te in an zu thlen chuan pasal tha buang thanga po tap kom belin alo thu ve pe ya chua thanga te mel a mu chuan buang thanga chuan lo leng to ekai riliana le dumanga po in ron tel ve ni mo in va fel ve tin alo be hluta do thlenga thun mun rem pa in dumanga chuan hei thiana hi naktuk lama min ho sana tu mani oma an ron zin le mai tom silova kan ron zui ve ngotani hi atia chu ve le buang thanga chuan naktuk chu in tum ta tak takamo tin chua thanga chu azot ve le a chua thanga chuan nia la cham reng po achak om viava mase kan chung ten min lo ngai tu a hlawom boxia u thom vungala a farnu chawa nu chia bok nen kan kirvat lo chuan alo mang an a hlau de lo mole alo tia buang thanga chuan nie in chung te tan chuan ngai tu in na ve viu tong eng po ni se hei ke po ka tha zela ngai tuam ka ni to lo hi tin a vai bel chu la ka in apak tuala chutian lo ti mol lai chuan thom vunga chu ron lut ve in chua thanga chuan lal chuan ang tin nge lo ti tin a lo zot fara thom vunga chuan la cham tur chuan min du viwa ma se min tilui em chuang lova ati chuan buang thanga chuan lian pui chu hril thala hela maron pem dai ro kan lalla I chunga a tha in mi pui lain an ngai san inia tunai om na khuate an sualta tina nilovin helaya I thian pa ka om reng laya hlate khua azu in ben bel ngot zong injin po har sia ril ruwa pangking du mai thom vunga pula ti chuan thom vunga pon hrethiam takin ne ngai tu na thar kalo seng le anga lian pui po chu kalo soi pui don nia alo ti ve a leng hon ar alo khuan ta ka chuan trin tumin anding oi hloma thom vunga chuan chua thanga bula lal hnena naktuk var triana ho kan tum sia zanin chu pasal tha buang thanga ina ria min rem ti sakro katia
alo rem ti khom maya I thian terwal khan kan bung ruwa ho kha han la la naktu kan chua huna an la tholo takin ati chuan chua thanga pon lu lo bungat ngatin a thian tenen chuan anin zui chuak ta nga la chun zom le tur